Sir tu te chibai ule nimin pathian ni tlai lamdar li le dar ngen karbel khan rotlang west lama tuitla pularin puya ruang hanjong le han ngai ven khan khotlang tuipui te poron tlang thlave thei din huna adinga ti in lai tlabung bran chuai me hruai tu then khatte nen luinar lam emi tui chong chua le tui koi lam in rina a in po fin na chia han thlengin bot chak tak bain kan han tlan chowa konglak lui kuang kan han thleng chowa bu mun le huan loram te thlam te chim pin lek lek te chutiang te po chu kan han mu chho nual a tin amun ma le lo te po amoi le munam zong a thlir chuan amunamin amoi viau maya ni asalawa bot kan tlan chak chho viau maya lui kam le lo angte theyang angin kan sut chowa ruang din mun ril ruina mel pa kha ani boka chutiang chuan tui chong chhuat thleng mai kan han kal chowa hei khotlang tuipui hi fin tu neu heng tui chong lui te baka heng lui then khat kan han hriat lar deuh te pawh nianga kau kan han ti te de kan han ti te hai ruang te heng ro lui kan tiang chi te pawh ti khan chong te lam thleng te pon direct ka lo lut lo pawh hi ti hianin tui chong lui ate a then aron lut a then kau ate de ate ti khan kau chhuat ti te kau tlabung ti te pawh hi kan hrelar viu in arin om chutiang chuan helam khotlang tuipui ron fin tur hian lui engemaw zat hi aron kal thla ani chu mi lo fin a kal chu kan ni a lui nar lam heng changma khaw then khat koi zau kan han ti divli bak te hi lama a lui nar lampang samuk suri chu kan thleng lo sugul basora te khoming hi ka soi zung thei lowa chung te pawh kan han rut chho nual a hian kan thlen chin anga hian kan phak tokin mitle beng kan chia chutiang chuan ngai tuna kan hmang ve a hei khotlang tuipui lian hi tun tum hi dang lam na deuh mai nei kan ti a kan soi chin pakhata chuan tum dang lian a in anu hi anu na lo ani tap mai te ang tum danga chuan hemi kong lei leivung le ilo kal awang hian aron nu hi ana em maya tui nu tak hemi lei nu ang tak hi ani thina tun tum chu adana dang khop maya a chan chu hei tui te pawh kam tran to a chung kama chuan lei a hnut chhia dan pawh hi kum dang ngai to in a in thlap em tun tum chu a fai ani a tlem em mai ni chu tiang te ani awang chuan in tun tum a hian dang lam na tak mai anei ani kan ti a tin hemi tuipui hrim a hi kum dang ang a in a thawma zoi han ri hum le thawm han nei liana tui sound lui kam mai dewa om te dan phei chon kan hrena sa thina tui li vir le hemi a khau phone hanin fok thawm hi ana em thin ani chu tiang te chu nia hei dibli bak chaklama ni han langwa te pawh hmunom thlerin kan thlir ta ikhan kan kala akam tu ka hian lui mun thaem em mai huan lo ram le lo nei na ang chi te kanan mu chho na samaya heng te pawh hi mit titlai tu le thlir tinuam tu ani chutiang chuan kan le thlak lama evangelist dal thamuan te le nau te pahni an tlak lumna mun pa heli chung zone kan thleng thla a chin chiana siam cross po kha chim lek ani heti hian tengelen kan pe hlei thei lawa helaya hian khotlang tuipui atanga dil lut ani a hei helai hi len mun chuan hnuai niam pol tak mai kha ni a hei kanan lut phat a tuipui lam side atangin kanan lut phat maya chumia chuan long manga helai colony pa ho zar kanan muta a hei uizorate kanan zara hian in leilo vela chim te po kha len phei te kha kanan munga la tuipui kam huan ne na in chia pe reng hi ani a chutiang chuan hei helai te po hi tengia nu le pa te omna in ania bullok hi madana ni a hei ani poi kan han zota a in hi tuipui lam de phian ron on te wani badan te in hi han en po hi na hriat deuh tlat maya
sok atur ve dewani tui hi anem a dil lut pa ngai mai nima sela tiang hian sok hi tur ve atle ma khau deuh na hmuna phei chuanin in hian tur ve em theiani ti hian dil lut ti taka hei henglai hmuna hian sangha hian luta apia maya son van daw lui dil lu na oma chunga po chuan sahan man da sale ani ti te kan ria chutiang chuan helai hmun po hi len zar nen helai pa ho an lo buai khop ma hei henga an man te po hi then khat hi chuan in kan han nual suat deuh viawin arin oma a chan chu henglai hmun hi ran in le ka tiang te na hanin chia piana deuh ani amelo chu tui ina han chi ma hi chuan he tiang tui pui lian le zawa hi chuan in hi chu ka ten hi chelem lo khop mai henglai sang man te hi chu an rena hi ka nei mi lo maya ril khapai mai turania chuan in then khat te chuan yum thonan deuh te po hian kan han mangin ka ria hian hei kan han sut kwal thuak ani he tiang anga chiang le hnaya hian helai tui chim lai hi kala mu mi lova tui pui atanga kan han ko lut zok khani a thlang mai hi li cheng mun kai ya kan forest kai zone atanga kan lu na khani wangin ho thak lama ti in kan han peng thla ani helaya chuan landmark pakhat destination poimo tak mai pakhat hi ni ve ren to maya tengelen kan ti po hian tuilen ma le tuilen nuwa po tengelen lam hi achim dana hi on lama tanga ngai ven tu te inan soirik jin po nia keima chanela tak phei chuan hei tun tumbi ka phei chuan ka voi khati lan na ani khi laya in pol sing pol kanan muwa po so bb mission house kha ani chutiang chuan helai mun hi enge mun poimo le mi ta siat lo tak mai mun kha ani hian licheng area field mun le indoor te yang omna mun chu hian kan pel thla eng te po hi pavilion mun te le ilo te po hi tuichim chin le phak sin ani wang hian ei indoor building te po hi eng te po hi ven thon em thina labung hi kan mun ma ina zir lova infrastructure lian deuh te le imal in chu soi lo heng han dana turang chi te po hi kan nei thalo em maya mun dang hi kan nei pache em mai ani mimal mun le tin van tlang in ram han the tur hi anei lo boka chu wang chuan tot takin kan om ani ti kha kan soi thar le ani helai li cheng area a hian satal na in te ti hianin tuna kan hmu lai te po so ani chu tiang chu henglai hmun hmiam lai po hi tangkai taka kan la chhor ram dan kha ani hian bazar area kan lut khani tambaya bazar area sira longpo hi tui adil chho tho wangin akaya hmun rem lai ati hianin kan lo